Hei note valai phai atangin ehh naupang te mai a hei a lo phei a au taitea motor khalh zir aw au taitea vanga tap thin ai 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 saw saw eee awm ngaihna a hre lo hei khawngaih thlak deuh zawk umm. Awle tih a lo thleng ta e le han chi vai rawh le aw eh i zu zir ta mi le bawihte saw a bul zelah sawn kal rawh le a bul zelah a bul zelah. Motor khalh a zir a vawi ni hei note va lai phai atangin rawn phei a hei hei hi hei hianin au taite biak ka duh tih a buai thei si a buai thlak an tih pawn a pa tal ka lo be teh ang. Saw le chutai inpawm tir rawh inpawm tir rawh chuan tap ve miah suh aw aw le Pathian zarah Pathian zarah tlawhtu la nei ve zel a ni. Thutthleng ah pawh thu thei lo a rawn thlen tirah chuan thutthleng ah thu char char a a rawn thleng tur chiah kha chu tih ngaihna a awm tawh lo umm au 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 taite hmuh chu nuam em maw ah. Tikhanin ka rui Pathian zarah vawiin ni thlengin tlawhtu an la nei a, a tukah hianin Sailulakah zirlai khawmpuiah zai dawn a, an inzui chho hnek hnek dawn a ni. Note vanlai phai atangin tlawhtu vawiin a lo kal te an ni an ni lo pawh hi midang a rawn kal nual tawh a kan lo la hman lo a ni an ti lawmawm thin khawp mai.